kon pui daya putar kha ti kan chiaranga thlasang ramhuai thuntu kan chiar don ani ziak tu hi Joanna tluang pui marzote kon pui dai khu mitin soilo ber te zinga mi ani ti chu soinon le ngai lovin kan chevek ome motor alo phar thin ti te na lara mu dan le shia dan in anglo nok kumsang ni som ka chian pa in aton kalau thai lang ve le ange ama ton angin soimayang o kanutei pasal boral na awangin kalanga ya ka chung te chu a thei thei an chuk thavek to kero ka na a ka ban ma lo chuan kal thei ani si lova na a kan ban khat lai lam dar li hi aridon to a ka kar du tak nen chuan kolasip lampan chuan ka in khal chuak ve ta a tlai cho po tuiria la ka eibok zan tlai to taka mani chawa motora kal chu azam omin to swal to po a hlau om fim khur tak chuan ka khala kumsang khat zakwa somriat pakhat kuma accident rap thlak taklo om to na mun kon pui dai ka thlen kha dar engza tak nge ka she to lo alo bera dar somvel chu ani karing fim khur takle muang chang taka kalkani awang khan mithi te hming an zia na thlan lunga khwan putar pakhat polithina thil eng enge mokhai hian min lo phar dinga wala chumi khwa ho tur chu kani a kalo chuang ve theyangem zana tlai to boxia ka chaw to boxi nen za po don lovin kalo phar top che ani hi alo ti a khatia chanpui mindil na na han chanpui lo kha chu amoi lo angreng boxi ami zo nun lo lutuka ka shia ta wang chuan ka phur ve ta lom atir chuan lo ena po ka en lo ama han en khan kum som sari borvel tur chu ani paveng watak ni in ka shia a atong du angreng khop maya aruk chuan min thlamwan angreng khop mai ma se mak deuh chu ama khan kong chilaya kan han in so a kan han in to deuh khan pangtilum na reng reng ro anei lo pachong du dewani awang khan kan ti thlaswa swa renga makle deuh pakhat chu motor kan to apiang te khan khatia kan tong lai le kan nui lai te kha makti deuh hian min ron en hau thina an khwa kan thleng an in zon kan thlen chuan an ina alut lai thleng chu ka thlira an ina lut tur po chu min ron bai baya kan in thla fela thuife ka tlan to ang ti chuan kami phur pa khan athil khaya thengil ti ka she chuaka han pek le donin atlai to si an inom na kha kala she thowa holama ka pe chhoma yang ka ti ta a atu ka chuan kanutei pasal an vui zo chuan ka u te nen chuan hozai kan rela kan ho ko nga chuan ni zana ka putar phur le a polythene khai thengil kan pe ka chul thu ka soya chumi khwa kan thleng ka putar phur te in zona chuan kan dinga ka u te po in zun ram thiar turin min lu pui ve boka an nu ber po chu alo oma an chung kim lai takhi alo ni a an nu hne na chuan polythene chu ka pe a kapi heini zana in pa ka phura he hiya thengila karon pe chewa kan ti chu nu ber chu anui deuh tut tut ta wala nang po ni lo phur ve ni mo midang po dan phur fowa polythene khai miron pe fowalom ati tamaya ke chuan tha ka phurani ti karing phalo ka she thiam lo khop mai kapi engtin moiti isoi omzia ka fa she thiam lo ve kan ti chu nu ber chuan wala kan pa hi mankum kon puidai accident a kha na boral to a athla hian mi ti thai chuang si lovin an motor lo phara iton ang chia chia hi an tong fowalom ati mai chu ka hlau khop mai hetiang thla ti vel tong ngai lo ta chuan ka hlau nu nu a ka chung rila min man lak lo a ka motor ngei po chu ka khal ngam to lo ka u pasal chuan min khal sak ta ringota